clear tu zong zong te chi bai vek ule ole tun huna hian Bible Davida chanchina tanga lesson tam tak kan mu thei atanga zirlai pakhat kan ngai thla hodon ani ole Samuel pakhat na bungsom pasari changsom thum pariat le thum kwa kan chir chuan Davida le Goliatha in baina chanchin kha kan muwa Davida khan Goliatha a baidon khan lal sola khan aral thuamte a in beltira dar lukhuma khum tira a om pho a hak tira khandai a pai tir bok ti kan muani mase Davida khan an hanin bel khan ka kalpui theidon hau lo mai kalati chin ngai lawani atia ta chuan a in hlip ta ani kha ole hetilaya Bible thua kan huang hian Davida khan Goliatha va beitur khan khanglal sola ral thuam thatak tak te kha amamo hau lawa achan chu arin chan pathian kha ashe chiang em ani khang ral thuam thatak tak tel lo khan arin chan pathian chakna in ngatin an melma Goliatha kha ne thayani ti kha ashe chiang em mai ni berama venlaya ta to sakai baknai kut bora ta te savom kut bora ta te amma lo chan chuak to tu pathian chuan Goliatha laka ta po a chan chuak thayani ti kha aring nget tat ani ole tun huna hian kaini po kantana thatur jok nialang thil tam tak mang hian setana hian min lo bel tree nem ti hi in zotila pathian rong kan bol na konga te ni tina na kan thona konga te kan velami te bula le kan then om kho veng te bula kan omna te hian setana hian min lo bel tree nem ti te hi in ngai toila mi te fak du na te ani mai thai mi te muwa moi du na te po alo ni mai thai ni chung setanan min bel trin chu kan hrethiam lo fawa kan chak lo pha kan tharau nun hi a chaw thina kan lo chiat pha thina chumi ya wang chuan mi ten keima ani isua mel an lo mu thei lo pha thin ani ole chu wang chuan hen kan mammo mi lo setanan min bel thin hi kan hli ngam hi apoi mo em ani Davida khan enge engtin nge ti kha kan ti chuan a min lo beita ka khan dei tal hi kan keng te ang om pho tal hi kengila ati re lo ani ani na ang khan a pen chuaka pathian rin chan chungin Israel sipai tu mainan beingam lo Goliatha kha ava bein ava ne a thatta ni ti kha kan hreta ani ole Davidan pathian rin chan chunga khovel ral thuam a hlip ngam ang hian keini po keima nia pathian thilti theina ron lang chuak tur dal theitu setana thilti theina setana min bel zong hi hlip ngamila Davida anga khovel thuam ne na ke kan pen theilawa pathian en chunga ke kan pen huna chau tharau thiang lim keima ni atna ron thok dona ta chuan tharau thiang lim keima ni a chenganga ti chuan pathian thilti theina le ro pui na chu keima ni a mi ten an ron muanga isua mel keima ni khan an ron mu dona ni ole thlir tu zong te kan nun thewa te sim ngai tam tak kan nei thei in siam that na ngai po kan neiang in siam that na kan nei ani chuan ho utun a hin atharin in siam thaila i sim thar le angu pathian hriat pui tlak le lom tlak in ni tin nun mang tumila kan malam huni tu man kan hre si lo ani ole Billy Graham a chuan kamahlam hun hi minute nga po ka hre si lowa chu wang chuan a hre tu pathian ka zui to pani ati ani ole chu wang chuan kong eng ki mamin hre chiang tu isu rin chanin ama du dan chawin nun man itumang u ole mitam tak chuan isu rin chana isu ne na vakal tur chuan ka fel si lawa emo ka sual sia ka bol lo sia te po kan ti ni thei ma se kan fel fam kim hun te kan that hun te khatiang hun kan ngak ani chuan engtika ma isu hi kan pan ngai don lawani ti hi hriaila ta hian Bible la hian chiang takin marka bungria da khan kan muwa phar pakhat chanchin kha kan muani olep kha phar khan aten omna ang te a bollo na ang te khan isu kha aron pana ta chuan engtin nge ti kan ti chuan lalpa i du chuan min ti thiang lim thaya tin a ne na thrin aron nge na ni ta chuan isu kha nan mu chuan a khongai em maya ta chuan isu chuan ka du e lo thiang lim to ang che atia adeka ati thiang lim ta ni ti kan mu ni ole marka bunga changsom ni panga kan en le chuan mai che thiput chanchin kan mu le ni kha mai chia khan isua kha aron pana Rinna ne na ron pen chuaka a bollo na ang khan isua puan mortal po dekila ti damin ka do mayang ti na ron panani ta chuan mi puikara ron kala isua puan mor chu aron deka ta chuan chople chilin ti damin oma a thipu chu lo re ta ni ti kan mua a ro pui khop mai ti lai kha ole dam na duin bei sei na nen
Rinna nen Isua pan tu chu an hlo cham ngai lo Isua chuan a lo kuang kuwa Isua chuan an du te lo ti hlo trin sak thin ani ole kaini po tun huna hian kan fel lo ani thei kan bol lo ni thei kan sual ani thei kan ni na ang hian Isua hi panila kan sual na ang ten kan clean lo na ang ten kan fel lo na ang ten Isua hi panang u chu tianga Isua kan ni na ang kan pan chuan Isuan min lo ngai dama kan sual na te min ngai dama min lo ti thiang hlim don ani ti I hre thar le theuila ti chuan Isua a chuan dam na kan buanga Rinna ania bai seina ama umani chu wang chuan Rinna nen bai seina nen Isua hi pan thar le thewang u ti hi kain cha du ani a thu te kan zawai tan pathian in mal min som sak theu ro se amen